Tawlh loh puan nen hma lam an pan. Ziaktu Muante Khiangte. Bung 19. Tlangkir lal ina an rorel chuan Sairam chhuah chu an rel tlu rang kher mai le. Lalpa chuan, A ni aw, naktuk lam awm ni kha mila. Khawnge Luanghmun pasaltha ralhrat khawkheng hian a zial a paih dawn hauh lovin ka hriat chu. Khawkula ho ngei hian aw, ka makpa erawh khawchhung lo thlir thlai turin kan awl a niang chu, a ti chuan Kula chu a lo ner nak a. A ner lai taka nupui chuan lo hmuhin, A ni zawng awl teh u khai, fapa nei tih pawh hre chang lo dawn e, tiin inthlahrung tak chuan a rawn inzep ve zauh a. A tuk khua lo var, tuk thuan bar zo tlangval apiang te chuan lal tual pan zelin an tling ta hmur mai a. A tuk lamah Sairam chhuahna kal ngei chu an tum ruh hlawm hle mai. Lalpa ti ngaihna hre lo chuan Tleirawl inbahna kawi pathum chu laiin Laltualah chuan an tung ren rawn a. Tlangval te chu kawi a tunna atanga mau tluk hnih leh patling kar theih tawp atang chuan dintirin kawi kap fuh apiang Sairam chhuahna kal tur a nih thu an puang zet chu an haw haw dur dur a. Ni a van Laizawl thleng tlangval ho chuan an inkahsiak ta laih laih a. Chutah tlangval 34 lai inkap fuhin chung kawi kap fuh te chu Sairam chhuahna kal tur te an ni ta. Lalpa chuan thusawina hun an neih zawh chuan tlangval ho chuan in lamah an kir ta hlawm a. Lalnu chuan, Kei zawng ka khua har dawn mang teh e. Chemtei te chhungin inthang hlanin min rawn fin rih mai se lah va tha awm ve an a ti tlat hnu chuan Khawkula chuan, Aw le, Lalnu zahawm tiin aw a pawh thei hram a. Kula lah an nu la che hlei thei lo nen a buaiin a che sur sur mai a. A nupui chuan nuih vur vur chungin an hui zauh a. Kula chuan pan vatin a nupui kiang a thlen chuan a nupui chuan nuih hak pah hian a bianga tap mang kai chu hruk zauh pah hian an entir a. Kula chuan a nupui chu duat taka kuah pah chuan a chal an fawh sak zauh a. A nupui chuan, Kula, Sairam chhuah chu i chak ve ngei ang. Mahse, i hun tawn hian a zir miau si lo va. Tih pah chuan a pasal laka a inthlahrun rukna chu an chhak chhuak zauh a. Kula chuan, Mai mai thin a, chak lo ve. Ka hmangaih ti kianga chhun zan hman hi ka duhthusam alawm a inti liam puat a. A nupui chuan kula awm dan vel chu hai hek lo i, a khawngaih ru hle a. Kula, Bawihtea pawh an lei kang chho ve zel ang a, hun tha dang la rawn chhuak leh em em ang. Enmah te i fapa hi, a pa sir tiin an nuih sak a. Kula chuan, Ni e, hun hian min liampui zel ang a tih pah chuan a fapa lo len hun tur chu a nghak hlel em em mai a. A tuk khua lo var chuan ni riat tla tur teh meuh fai sa kengin Lalpa leh a pasal tha te leh tlangval te chuan Saibual ngawpui chhah tha tak lam chu dai lut tur chuan hma lam an pan ta. Kula te pawh chuan an thang chhungin lal in lamah an insuan phei a, an i telin a nupui pawh a chak chho ve zel a. Lalpa te thang hlan chuan Kula chu a nu thlan chu a tlawh awl lo va, nikhat chu sather lo beisei chungin an buh hmun mual tuamin an thlang kawr te tui thatna deuh bul lawk chu an khaw nula hmel tha chhawni te lo niin an pa fathum hian an feh awl lo va. An piah ral a sakhi hnu thar lam tak chu chhuiin mual let liam a thlen chuan a chhak lawk a thlamuan hmel takah hnim lo pet sakhi chal lian tha zet zawt chu hmu thuaiin a silai cheng chu an kau ri rap a. Chutah leh an hmet puak ta dur mai a. Sakhi nghawngah tak ngen mu chuan han dengin a rawn lir thla tawp tawp a. Chutah kula hmaah thingtuai ban ret tep vel hian lo dang datin Sakhi chuan a ke leng bat batin a chat thla thuai a. Kula chu nui deuh var varin a cheka va tui dawn ngai ve le tiin chhawni te fe chu pawh tumin kawrte lamah chho vawkin chhawni te thlawhma chu lo lang iarin kawrte pakhat pal tlang leh tur al neih chu tha tho zetin an pan leh a. Chutah leh a thil hmuh chuan a ti ding chawt a. Chhawni chu tuikhur an hai khuarah tuitling liam zaih zaih chu Mauthei a thalin a lo inbual chu niin Kula chuan kawng dang kalna mai a hmu si lo, paltlang ngei a ngai dawn si. Chhawni lah chu a mal mum nalh tak tawp thleng a inhlim langin a lo inbual siah siah mai si. A pawn fen fen hmawr chu a mal tawpah bilh chhovin a pian han nalh zia chu Kula pawh chuan a la ti ve ngang mai, a thlir dauh dauh a. Chutah a sam huh chiap te chuan a thatna ti zual sauhin a mit meng lian kelkawl han meng deuh vat te chu Kula chuan thlir nuam ti takin a thlir dauh dauh a. Chutah Kula chuan a nih nih ni turin hei ha dap dapin hmu lo ang takin a lam chu a pan a. Chhawni chuan, Awi ha, Kula nang i law? Chengrang au thawm khan min tih phut nasat zia mai chuh. Ui ka duh thei lo, Kula min bi thla ni ngat mai. Kula awi ka duh thei lo tiin a inhup ṭat ṭat a. Kula chuan, Bih lah lo ve, Lasi nula maw ka ti che law mawle tiin a nuih sak a. Chhawni chuan lungthir a vawm pah chuan, Kula, min bih thla chiang mai, Taikulh, min bih thla tiraw an ti nawn leh a. Kula chuan, A mak mang e, bih lul lo ve. Hei ka hlawhtling si a, i pa te an feh takin tiin, i pa hian a bawp man che kan ti mawle. Chhawni thin hi zawng, za an la ngai lo ve, ka hmu vek chuang hlei law, tiin an nui chhuak hawk a. Chhawni chuan, Awi Kula, i nasa hle mai, zak lo lutuk mai tiin haw hauh lo chuan lei thil bawk chuan an vawm leh a. Kula chu lo kunin, A mak mang teh e aw, chutia min puh chhe dawn rau rau a nih chuan I inbual chhung zawng tah sawn ka ding ang a, ka en ngar ngar ang che, i nalh hle mai tiin an nui chhuak leh hak a. Chhawni chuan nur nang chungah Kula mit taka melh pah chuan, Kula, Lalmak pah chu ni lo la, lei ka chawi tir ngei ang che, min ti zak lutuk tih pah chuan a kianga lungpui lian tha deuh nghen chhan chuan an ding teuh a. Kula chuan pan hnaiin, Chhawni, tuman an hmu lo ve, tih pah chuan a kianga puan ro chu lain Chhawni chu nam her pah hian an sin tir a. Chhawni chuan, Kula, i zak thei lo mah mah chu a ni. Tikhan min la ti ngam cheu a maw? Min hnung chhawn rawh an ti vin that a. Kula chuan ngawi rengin an hnung chhawn ve mai bawk a. Chhawni chuan, Min en hlek suang che tiin a inthlak mawlh mawlh a. Chhawni vek chuan, Kula, ka hua che. Nula bihthlak hi sual lian tak a nia sin, an ti nawn leh sak a. Kula chuan, Nang ang nula hmeltha hmuh te chu tu pawn an chak ang chu mawle aw. Kan intawn dan hian a zir lo a ni ve mai a. Inha sawk sawk mai teh khai a ti ve leh a. Chhawni chuan Kula hi a vawikhat hmuhna ah khan a duh ruin a ngaina ru hle a. Tunah pawh hian a haw tak tak lo chu a ni e. Lal fanu, a thian tha ber a kian ta zawk mai chauh kha a ni a. I hmai eng pawh kan hmu ngam tawh dawn lo zawng a ni e. Kula, tuma hnenah sawi hauh suang che an ti tham tiak a. Kula chuan sawi lah lo ve, ka thu i awih dawn te chuan tiin an thawi zauh a. Chhawni chuan zak teh a, tih leh chum taih a rual a. Chhawni chuan a thinlung chhungril a lo duh ruk reng na chu thup thei lo chung hian, Min bihthlak manah i sabawp kha min man tir a ngai ang tiin an nui chhuak hak a. Kula chu nuih hak pah hian, Nula in sabawp an man ngai hleinem, at so lo teh. Tite i kal thuai teh ang, ni pawh liam dawn dawn e an ti a. Chhawni chuan, I duh leh lo va kal ta mai la, Kula ka hua che an ti chhuak leh sap a. Kula chuan, Hmeichhe huat mai mai zawng a nep lam lam e. Nang hmachhawn ai che chuan ral hmachhawn pawh ka thlang zawk ngei ang an ti a. Chhawni chuan, Eng a ti maw an ti leh he haw a. Kula chuan, I an a chhiat hmel e mai a an ti hluk a. Oi oi oi, Kula hei vang hi a ni ngat ang pasal pawh ka hmuh zawh loh an ti zauh chu Kula chuan Roliana hian a melh tai khawp che sin an tih chuan Ani zawng ka phu rual a ni lo ve an ti chhuak sap a. Kula chuan I kal ang hmiang khua kan thim lut palh ang e. I pa te pawn an ngaihtuah ang che a tih chuan Chhawni chuan Ka nau nen chauh alawm kan feh ni. Kula min ti zak mang teh an ti leh ngat a. Kula chuan mai mai thin a, i ho mang teh e. Chhawni, zan in chu in run sang ka lo lawi ang, min lo melh bik riau ang che aw an ti fiam thu a. Chhawni chuan, Awi, i zak lo hi ka tia, chuti faka va nula dang ngaih melh i duh a hnu, kan kawmthlang nuthlawi melh ta la an ti let sak a. Kula chuan, Chhawni lah thin hi a, nangmah alawm mawle ka melh duh che an ti let leh a. Chhawni chuan, Kula, min melhin ka lam hawi ni la. Hman hmanah ka hre tawh ang chu mawle, nula mi viau teh suh an ti a. Kula chuan, Chhawni, i kal thuai ang. Sapui inlar hun a thleng tep tawh a ni an ti chuan Chhawni chuan, Nih kal ang, Kula, awi ka zak e a ti mawlh mawlh a. Kula chuan, Engmah ka hmu hman lo, chuti taka zak te chu i zah bo thakin min han hmuh law law la an ti fiam thu a. Chhawni chuan, A teuh lo mai, tiin a nui har har a. Kula chuan Chhawni, zan in chu in runsang ka rawn lawi ang. Kan nu zawng naupang chhia ang maiin a la khawsa bawk nen, a ti chuan, I duh a thu le, a ti chhuak sap a. Kula chu ngampa tawlh tawlhin, Chhawni, zan in chu i kiangah riah run rawn rem mai ka nap, an ti chhuak a. Chhawni chuan, Chum pawp pah hian min fiam lo mai teh a. Kula, an nula mi viau ngai lo. Lalthiani dinhmun hi ti der thawng hauh suang che an tih chuan Kula chuan nuih sak pah hian, Chhawni, hei kan thleng tep tawh nia, min han hmuh law law la maw le aw an ti a. Chhawni chuan, Zak mai teh a ti hlak a. Kula chuan, Tlangval chu la ni ila, ka zem hneh khawp ang che tih pah chuan an nui hui a. Chhawni chuan, Kula, sawi loh loh tur an sawi ngai lo ve, tiin Kula chu a thinlung chhungril ata reh hlen tura hmalak tum viau mah se, Kula huhang chuan a bual aa tlat a. Kula chuan, Chhawni, tumah reng hian hmalam hun hi kan hre lawk lo va, chuvang tak chuan alawm ka sawi ni, zanin hian inrunsang ka rawn kai mial mahna le a ti leh sap a. Tichuan Chhawnite thlam chu an thleng ta der mai. Lairenga chuan, Ka u i va han rei ve maw le, kha kan pasal tha u kul lah ni reng chuan a va lian tha ve tiin sakhi chal chu an tuai let vel a. Lalleika sangah chuan Laia leh Kula chuan sakhi chu chan mawlh mawlhin Kula chuan a bup vei lam chu Laia chu pe in Laia chuan, Ka lawm e aw, hei zanriah kil a hun tawh nen ka haw mai ange tiin an in lam a pan nghal a. Tichuan, Kula chuan a sakhi kah chu hmun sarih laiah chhepin tlangkir khua thawk maw deuh chhungte chu a sem kual dan dan hlawm a. Lalnu chuan, Kula hi zawng a danglam ngawt mai, a nu reng lah kha nu vantlang chung lama leng a nih hi ka ring tlat a ni. Ka ring sual hauh lovang a ti chhuak phawng a. Kulan kai ten rawn rap riin a fapa tap thawm chuan a beng luh nghal zarin, Kan pasal tha chu mut mua tuah tha lo vem ni? tiin a hnung zang chu a chul sak hliau hliau a. Hrangkula nu chuan, Vawiin lam chu ni a vui lo riau mai ka ti, zan lam am a duh deuh te pawh ni mahna le, a ti liam puat a. Kula chu insil thlan daiin, kan pasaltha ram chhuak te pawh ni thum lai an thang ta der mai. Tuali, nang zanriah chu han buatsaih la, an tih chuan. Tuali chuan a fapa pawm chung chuan zanriah chu an buatsaih nghal sawk sawk a. Lalnu chuan, Sakhi chek zawng pum lam rorel dan pawh a dik zaih dawn ka ti, tiin a tui chu fenthlir chuan an tem sak a. Umm, tui dawn mang teh e. A tui kha fak hian i nu hnun tui pawh a ti pung ngei ang le, a ti siam siam a. Hetia tlangkir khuain hun an hman lai hian Saibual lamah ve thung chuan eitur mumal pawh ei lem lovin Lalpa leh a pasal tha te ho chuan hun hmangin Kangmang leh Tumbu te Mau zik no te chu an ring ta tlak tlak mai a. An beisei ber sai lah a hniak hnu hmu nual mah se an beisei angin an la tawng miau hek lo le. Mei rim chhuah ngam ni hek lo le. Vai hmite leh thosi karah zan an tum tawi a. Meipui han chhep hluah dawn se, Saiin mei rim a hriat vaih chuan a pem chhuah san daih an hlau bawk si nen, an ri thei teh e. An i ngana, nisen savol hnuaiah hun an hman leh meuh chuan, Thlanvawng mual lama sai kiu ruah ruah thawm lo chhuak chuan tlangkir pasaltha rual ho chu a ti phur hle mai le. Lalpa chuan, Khawnge, Kei tar chak vak tawh lo ka lo ni nen, buk nghakah ka lo tang ang e. Muka leh tlangval sawmin buk hi lo nghak ila, a dang zawng khan va bawh zui ta mai ula, va hlawhtling ngei ang che u. Kan tum ai mahin kan hlawhtling ngei dawn e tiin a khi suk suk a. Tichuan, khawkul a kaihhruaina hnuaiah chuan Thlanvawng mual lam chu an pan ta them them mai le. Thlanvawng mual an luh dawn chuan Thaizanga chuan tlak deng lamah deng ri leh sinanga hovin tlangval sawmin an zui bawk a. Khawkula chuan Chawnglunga leh Chhunchhipa leh Ngenthanga leh Rohliana hovin Saichhinga leh tlangval pasarih te chuan an zui bawk a. Chutah leh an piah hmun hring dup ngaw chhunga thing zar hnah te chu che lawih lawin a zar tliak ri te chuan an beng a luh nghal zarin an han hnaih ta them them hlawm a. Tlak deng lam atangin Thaizanga leh a naute chuan rawn hnaih chilh ve zelin Saipadawp nawn chhah tha zet chuan an hnar luhin thang ngher rim chu an hre thuai a. Chutah chu Saipa fing zet chuan mihring rim a hre ta tlat mai le. Vir kualin a ke hma kanin a hawi ruai ruai a, Khawkula te lamah phin phei chu rualin Chengrang vawi 12 lai an au rual thawt a. Chu sai chuan pasal tha rual ngen mu chu a bengah te, a nunah te, a keah te dawngin a thinrim kiu ruai ruai ri chu na hem hem tak a ni. Chutah Thaizanga te chengrang rawn au ve leh nghal zet zawng. Chu saipa fing zet leh lian tha zet chuan chuti em em a tam ngen mu a dawng chu tuar bik lovin a tlu hnawk a. Meng ruai ruaiin a nawn chu a vai kual ruai ruai a, a ke te chu a theih ang tawkin leng vak vak mah se a rei a leng thei lo. Ngen mu a tuar nasa in ngen mu luhna atang chuan thisen a rawn baw chhuak ngei ngei bawk a. Thaizanga chuan, Pakhaw kulh, Ram pasal tha nunna hian rei a daih hauh dawn lo va, nang a mithi ngen mu khan han chhintir teh le an ti thawp sat a. Khawkula chuan thut hmun remin vaibel a pak san hmak a, chutah muangchang a lo tawng chhuakin, Thaizang, hei leh chen nangmah vangin tlangkir khua a lo ral muang tawh. A hnuk chat thei ka ni lo ve, a ti sak a. Thaizanga chuan, Pa khawkulh, sa leh ral hma zam ngai lo le, u te awm laiin kut ka thlak thei lo ve, an tih chuan tlangval ho chuan an pasal tha te inzah tawn zia an hriat chuan an ngaisangin an en tawn zak zak hlawm a. Khawkulha chuan tlangkir pasal tha in kut a thlak duh lo a hnu, Rolian, kan lalpa kha va ko thuai rawh u an tih chuan Thaizanga chuan chu chu ka rilruk a ni reng a ni tiin Khawkul a kianga thut hmun rem pahin Vaibel a pak khu hlat hlat a. Tlangval ho chuan fiamthuin Saihla do an han cham vel a, a thenin an lo teh kual thul. A mit la kha fuk fuk te chu an rap lek lek hial zawk a. Lalpa chuan, Ehiau le, ka pasal tha te chengrang au rawl inlawn chuan kan hlawhtling ngei tih a entir zu nia tia a sawi lai chuan Roliana leh tlangval pathum lo langin Roliana chuan, Lalpa, i ropuina belh chhah turin i pasal tha ten an nghak che an tih chuan Lalpa chu tho kah nghal zawtin, Kei zawng ni lo ve, Thalfang thla tuina hnuk chu chat rawh se an tih chuan Roliana chuan, Vawi tam an inhnawn, Lalpa, an nghak che ni an tih chuan A ni aw, chuti ka va ka pasal tha te duhsakna ka dawn dawn rau rau chuan in lakah eng pawh ti ila min hnial hauh tur a ni lo tiin Saitlukna lam chu an pan ta a. Saitlukna lam an va thlen chuan a pasal tha ho chu lo ding rual zat hlawmin Thaizanga chuan, Lalpa, i chengrang au rawl khan a nghak che. Ramhnuai pasal tha hliam tuar a dah reng zawng a malsawm ngai lo ve a lo ti ve vat a. Lalpa chuan a pasal thate chu melh kualin a tana an rinawmzia leh an duhsakzia hriat chuan a mittui a khap per sak a. Tichuan, Lalpa chuan Saibik dam laiah a silai kaw hmawr hawlh chilh ran chung chuan, Tihi chuan ka hring nun hun hman tawh zawng zawng te khan pialral hmachhawn pawh min zuam tir sa le. Tlangkir lalsa leh ral hma zam ngai lo hi a vanglai liam tawh mah se a chengrang erawh a la ngai reng e tih leh a chengrang hmeh puah dur ru chu a rual a. Sai chuan a ke leng bat batin khawvel eng a chhuahsan ta. Zawnsawn zawh rual ni hek lo i. A thenin Ronald satin bawmrang an tah nghal thuai thuai a. Engkim an peih fel hnu chuan meipui chhepin an zawh tawk theuh buk an sualna lamah phur pheiin Thaizanga chuan Roliana nak nema kawm kan zawk pah hian Tlangval te u, hei kan pasal tha hian in ai a awh zo ngei ang. Nang Rolian han pu teh le an ti a. Tlangval pahnih phur tur hma bak chhawl chin an tum chu Roliana chuan Khaima aw tih leh a dar a nghah vawk a rual a. Chu mai duh tawk lovin an tlanpui zet zawng. Lalpa chuan ka ho hian ti em em hian a lo chak a ni maw an ti chhuak hial a. Lungzarh Lalpa purna ngai pawimawhin Tedim pasal tha kham zavung leh a kianga eng lai mai pawh tap chawt. Tlangval tuai tir pian tha zet leh hmelfang tha zet Tungzedima leh tlangval chak tha leh huai sar zet zet pariat te chuan Runlui tui so phuan bulh bulh chu pum a rawn chuang kaiin Nghatan mawng lam chu lo tlengin Lungzarh khaw lam chu an pan ta chhek chhek mai le. Khamzavung chuan, Dima, Lungzarh khuaah duh tawkin i che phawt ang aw. An lal fanu hmelthat thu an sawi hi ka lo hre ru kiau a, i tan ka zuah ang an ti sup a. Dima chuan nuih huah huah pah hian, Tlangkir nula hmeltha ngat le. U vung, ka rilru luahtu zawk mah chuh. Tlangkir pasal tha kula an sawi chu engtiang che che rang leh chak nge fiah ka duh a ni an ti chhuak chhak a. Khamzavung chuan, Dima, chu chuan i rilru a luh che ka ni maw? Chhehvel khuah na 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 chuan kan dah san chei nia. I lo hmachhawn a nih pawhin fimkhur hle ang che. Chuti taka lungzarh khuain an dah chung nun chu a theihna a sang hle ang. Lungzarh Lalpa hian engtianga hma han lak nge a rilru kan hre hmasa phawt a niang chu. Hei, ni pawn khawthlang lama pan mek a nia. Khua ban tlang kan ti nge tiin a naute chu dah pawimawh thiam takin a melh kual dan dan a. Dima chuan khua kan hlat tawh hauh lovang, kan pal tlang law law em ni ang an tih takah chuan Lungzarh khua chu ban tlang tum chuan an kal leh ta a. Khawkula a vang lai pawh mi bik nihna kawl tlat tu chuan Thaizanga chu mitmei zauhin a fal lai chu chuhin Khawkula chuan kan awmna lai hi i hre thei em an ti nghal chawt a. Thaizanga chuan kan hmelma lam unaute Lungzarh kan hlat vak lo a ti a. Khawkula chuan an chung zawna irliak pahnih hram kak kak chu kawk zauhin, Hmelma hi an hla hauh lovang. Heta tang hian lungzarh lam unaute kawng tum kan hlat loh chuan enfiah ka duh hle mai ka ti a tih chuan Thaizanga chuan, Pasal tha nge nge, engkim hi i chik mang teh e. I ho ngatin aw, lungzarh kawng tum lam chu kan enfiah niang chu a ti ve mai bawk a. Khawkula chuan a lu buk nghat pah hian, Lalpa hi kan hrilh ange a ti a. Lalkiang a thlen chuan, Lalpa, ngaihthat lohna in min man tlat mai. Lungzarh lam unau te hi kan hlat vakin ka ring hauh lo va. An khaw kawng tum lam enfiah ka duh tlat mai an tih chuan, Lalpa chuan khik sak pah hian, Nang nge nge, i thu leh hla ka hnial ngai lo ve. Chutih rual erawh chuan, i duhthlanna hian pialral a kai tir hlauh ang che tih ka hlau hlel lo ve, a ti a. Khawkula chuan, Lalpa, ka chhungril turtu hi a hmanhmawh deuh tlat mai ka ti. Thaizanga hian hma hruai se, Roliana, Sinanga, Dengria leh tlangval sawmin min zui se, ti ru le, i hmanhmawh ang u tiin a chhungril lam atanga turtu chuan a taksa hna nasa taka thawkin a pangti te chu rawn bawl chhuakin kawr ruam vawt dai raih chuan a rawn man chawp chelh nghal a. Chutah leh Thaizanga chuan hmanhmawh takin Lungzarh lam unaute kawng tum pawh tum chuan an kal ta par par mai le. Mualtlak lamah helin kham chhe tak thlengin an han hel leh a, chutah an awmna hmun ngaw dur khuih chuan unau hmelhai rawn siam chawpin an lu zawn lawk lawkah te chuan sava an thlawk ri leh pharh pharh thin. Thaizanga chuan, Kan pawh tep e. Chu runlui tui luang ri pawn beng a luh tawh e tih leh an thlang lawka kawng tum chu an zu hmu thuai a. Kawng tum an zuk pawh thlak chuan lungzarh lam kawng chu mau tluk thum zet khawkula chuan an bih phei ta ngar ngar a. Chutah hniak thar lam hmuh tur a awm lo chuan a ti hrilh hai kher mai le. Thaizanga chuan nuih chhuah sak pah hian, Ngaihthat lohna hian mi hi a zem buai ve chawk a nia an ti chhuak sap a. Khawkula chuan a mitmeng fiah kak a Thaizanga melh pah hian, A ni mahna le. Chutih rual erawh chuan helai kawng hi zawng zawhtu an awm na meuh ang a la ti fan a. Thaizanga chuan a ni mahna engtia hma han lak ngei tum leh an ti nem dap a. Khawkula chuan hmar lam zawngin kawng hi kan zawh dawn nia, rei ni hauh lovang a la ti fan a. Hetia tihna chhan chu a vanglai nuna hman chhoh dawn hian Irliak sava te hian buaina lo chhuak tur a awm chuan a hnenah an rawn inlan fo thin. A ring sual ngai lo bawk. Tichuan, a let zawngin fimkhur takin kawng chuan han zawh a. Chutah leh inrinna hman awm lovin Tedim pasal tha te nen an intawng ta siah mai le. An intawnna lah kawng kawi lai tak niin an kut chuan an ralthuam chu a si nghal chat hlawm a. Khawkula chuan Thaizanga bulah chuan, Ka ring sual lo ve, Lungzarh lam unau ten kan laka phuba la tura an pur te an ni ngei ang a ti chhuak sak a. Khawkula chuan, Thiante u, khawi khua leh tui te nge in nih le? Helai hmun nghatan ram hi kan bawh tur ram a nia, an ti vawt raih a. Tedim pasaltha Khamzavung chuan a hma pasaltha uaithla lam ni tawh chu melh kar hian, Runlui piah lamah Tedim pasaltha te kan ni e. Lungzarh lal hmu tura kal kan ni. Buaina kan duh rih lo ve. Kawng min kian thei em an ti vawt ve raih a. Khawkula chuan chu pasaltha pian tha zet leh lian tha tak chu a taksa peng tin en kim vekin mina mai a nih loh zia pawh a hai lo hle. Chu ai mah chuan a kiang a ding, amah ang tia thaw thang tlangval hmela naupang tak chu a pian dik zet leh a mitmeng thuk tak kar huaisenna lo lang chhuak te chu hmuhsakin a hmachhawn atan chuan a huphurh lam hret chu a ni. Chutah Khawkula chuan, A ni maw, Lungzarh Lalpan a pur che u tih hi ka chiang hle mai. Tlangkir pasal tha te kan ni e, an ti chhuak chhak a. Chu thu te dim pasal tha in an hria chu nuih sak pah leh a hmel a danglam hmel pu hauh lo hian, A ni maw, in pasal tha Taikula chuan min lo nghak a niang chu, an ti chhuak chhak a. Khawkula chuan, Ka fapa hming chuan inkhua a thleng ve a maw? A tih chuan Khamzavunga chuan Khawkula chu melh vung vungin, Pu a, kawng chu min kian dawn nge? tih leh a kawl hnam sei lian tha zet chu a fawng an chelh nghal hmiah a. Khawkula chuan, Ka fapa nen inzawmna in nei a nih chuan ani pawn a lo nghak reng ang che, an tih chuan Roliana chu lo pen chhuakin Khamzavunga hma takah va dingin, Ka ai hnah phah pui hian a pawng a puiin mi a hmachhawn ngai lo. A aiah ka ding mai thin a ti chang fak a. Chutah Khamzavunga bula ding Dima chu lo tla zepin ngun zetin Rolian a tlangval lian tha zet tha hrui angah a ni tih hriat zet chu melh kal chungin tunah rih chuan buaina awm suh se, a hun a thleng thuai ang an ti a. Thaizanga chuan tlangkir pasal tha Thaizanga hian a duh a hriat hma loh chuan in kal ka rem ti lo. Thihna kut vawt chuan mana nual nual chu nei mah se pawi ka ti hlek lo mai. Ka nava chu in tan a pawimawh viau ang maw? In lo kal hah a ngai reng reng lo ve. Lungzarh khua chu kan rawn pan zawk ang tih hi lei leh van kawkin thu ka tiam a che u. Chutih rual erawh chuan in tan thinlung a hriat rengna ka hnutchhiah hmasa duh e. Tiin a silai cheng chu kau ri rap hian a an tin kual cheu cheu a. Chutah Khawkula chuan, Tunah zawng an lo kal chan kan hre tawh a, Thaizang. Zawl duah i tang mai ang u hmiang. Ka fapa lu duah hei leh chen ke lo pen te chu an lo kalna a hla tham bawk a. Lungzarh khua chu kan lo pan ngei ang. An tih chuan Thaizanga chuan a ke lei a perh dawt dawt pah chuan, Thisen chhuah chakin ka tui hal a ni e. Nang ni lo la chuan i kianga ding kha a lu ka thlawh darh vek ang tiin rum zetin Khamzavunga chu a melh a. Dengria thinrim lutuk inhum ruh chuan Tlangkir pasal tha Dengria hian ka thlah thlam hauh lovang che u. Pakhaw kulh nuamsa takin kei zawng ka let tir thei hauh lo mai ka ti. A ngam fa chuan min rawn kan teh u, ti cheu cheu pah chuan lungzarh kawng tumah chuan a mu ta tlat mai le. Khamzavunga chuan a rilru te te chuan pasal tha pali lai han hmachhawn chu Pialral lam pan a awl tur zia hre ru kar nen, chutah tam zawk niin chengrang an la chawi kim thap nen. Thinrim ru takin Khawkula chu melh vam ham chung hian, Tunah rih chuan kan ngam lo cheu ni rawh se, an ti chher chuai a. Roliana chuan a hma tlangvala naupang tak chu a aiin hniam hret mah se, a huaisen tawk viau tih lah a chiang ve tho bawk a. Chutah Roliana chuan, Pakhaw kulh, nang zawng lo han let leh la, keinin inhniak kan rawn zui dawn nia tih leh nuih hak pah chuan Paite pasal tha ho chu en kual dan danin ka bin kim vek dawn cheu mawni le an ti khur khur a. Dengriala chuan Beksam zial hmelchhe ho khan in ngam a hnu min rawn chhin teh u a lo ti cher cher a. Chutah Thaizanga chuan a hnaih ber paite tlangval pakhat chu melh tur khai chung hian, Vala, ka vaibel hi min lak kaisak ta mai che. Aia ute thu an zawm ngai e an ti leh chiah mai chu. An pasaltha kham zavunga lai an a ngang ngang hle mai le. Han hnial dawn se, pasaltha pali ngawt a han hmachhawn chu A zuam chiah lo a ni. A thinlung chuan ngam hle mah se, a naute chu a chan hnim dawn lutuk tih a hai hauh lo. Chutah tlangkir pasal tha te hian awlsam takin an kiansan dawn lo nen khua lah chu a rawn thim tial tial bawk a. Tawlh loh puan nen hmalam an pan. Kan ngaithla chhunzawm leh thuai dawn nia. Min lo subscribe a. min lo share pui turin kan sawm leh mawlh mawlh cheu a ni e.